Hello hello in lo dam tlang turah ka ngai a ka reh rei leh ta khawp mai a amaherawhchu chhungkaw lam buaina harsatna te hi kan tawk lo thei lo a kan thu thu hian thil hi a kal thei bik lo va ka inthlahrung viau nain tun tum chu ka inthlahrung lo lui tih mai ang aw damlai thlan thim kha kan chhunzawm leh ang a ih hei a tawp tep tawh a ih a hma mi a ka ah thawnthu kal lai thawnthu kal lai han ti ila ah a hma ah a bung a a then kan ngaihthlak zawh chiah kha kan lo hriat chian tawh loh takin a changtupa kha tikhan a inluah atangin hnawt chhuakin ah police ten an man ringawt kha a ni ta a enge a tihsual pawh hre lo khan chu chu tunah han a zawng chhuak leh dawn ah enge a hre chhuak leh tan dawn mek a ni tikhan kan hre leh thei turah ngai ila khawngaih taka min lo ngaihthlak chak leh theuh tur khan ka ngen cheu a ih chuan ih buaina hrang hrang te kan tawk thin a hengah te hian in tawngtai pui tawn kha ah na kha ka rawn ngen tak meuh meuh a ni tin hei naktukah hian in entir ka tum a umm a chungah te pawh chuan khawngaih taka damna leh hriselna tha tak nei thei tura ih eng nge Pathian malsawmna chang thei tura in mi tawngtaina ka rawn ngen bawk e. Damlai thlan thim ziaktu Lalrammawia Ngente thensawm pathumna A chhan ka hre ta, mahse ka hre har ang reng hle. Min rawn hruai chhuah zan atanga zan lenna chiah ah radio ah tualthata mi ruk ching an man tak thu a rawn puang a. Chutah chiah chuan min rawn rin manna chhan kha ka chhui chhuak ta a ni. Tuirial kama hmeithai huan enkawla mahni chauha khawcha nuawm thei ang reng tak mai chu zana a mut hlanin tuten emaw an rawk a, an rek hlum bawk a. A bungrua zawng zawng an pawh darh leuh avangin a pawisa khawl zawng zawng a bo fai vek a. A sana bun lai bakah a bungraw tha tha an la bawk a ni awm e. A titu hi an zawng nghal a, rinhlelh thuah mi thenkhat chu man an ni a, mahse an hlawhchham zel hnuah vanneihthlak takin jail a tang fo tawh. Ruihhlo ti thin, mi rawk leh suam avanga tum tam tak mana chhuak a lut leh zel chu an chhui bing a, an man a, an hawn dawp chuan a lo ni ngei tih an hre ta a ni. A hnen atang hian tangka fai cheng ching hnih dawn leh hmeithai sana hral a lo tum mek leh bungraw hlu tak tak cheng ching khat man hu awm vel chu man tel a ni a, Central Jail lamah thawn liam nghal a ni tih chu ka chungchanga thil chiang tak a awm a, tual that tawh ka ni a, mi rawk duh vang hrim hrima thatah min ngai bawk, Police ten min la theihnghilh hauh lova, tual thahna leh. Inrawkna a awm ve leh a chawchah ang hrimin min rawn hnuk chat a, midangte pawh an man nual tih ka hria a, chutiang thil sual tenawm leh rapthlak ti duh tura rinhlelh zinga ka tel ve ta zel chu hrehawm ka tiin rapthlak ka ti a, ka la tel zel lovang tih lah sawi theih a ni ta lo. Ka thin a ur em em mai a, police ho chu ka huat em em rualin an tih tur dik tak an ti niin a lang bawk si. An mi rinhlelh sa apiang an dawp a, an man mai lo nakah amaherawh chu hei ngei hi a ni. Ka nun ti chim leh a, khawvel mita ka lan dan chhiatzia min hriat chian tir leh tu chu ka hmua khua tur ka hrethiam ta. Mi pangngai anga nun thara nun ka tum ve na zawng zawng pawh a thlawn zo tawh a. Krista khawngaihna changa nun thara nung a, Kohhran theih tawp a tel ka tum ve na zawng zawng lah lemchanna ang lekah miten min ngaihsak tawh dawn. Tunah zet chuan ka ei tur ka zawn a ngai a, mawi leh mawi lo pawh thlu thei niin ka inhre ta lo. Hna zahawm thla tinah lak luh theihna tur beisei lah ka tan vana rah ang a ni tawh a, sorkar hna phei chu ka tan hian a awmin a awm reng reng lo. Eng kawng pawh zawhin tur pawhin min dem se ka thiam lo lo va, kei anga rahbi tleu laklawh dinhmun an hriat loh vang niah ka ngai ta a, a ruh langin han sawi phawng ila, pawisak leh ven em em ka nei ta lo a ni ber mai. Ka tum dan leh ka duh dan tak phei chuan Aizawl khawpui a awm tawh loh mai chu tha in ka hria a. Chu ka beisei khawpui Zofate Jerusalem chu ka tan zawng hlimna khawpui zawng a ni ta mawlh lo a ni. Amaherawh chu khaw dangah khaw te deuh a awm ta ila, tlang chhipa chuang ang vauhin ka langchar leh dawn si. Eng pawh tiin ka ei bar tur dap dawn ila, khawpuiah nge nge chuan kawng a awm ka beisei lawi si. Ka pawisa neih chhun chu engtikah nge ka tlan zawh dawn ka hre lo. Han peipun emaw han thawh chhuah belh emaw pawh ka huphurh em em tawh. Ral hla deuh atang hian zana Aizawl khawpui eng ut mai chu ka thlir vawng vawng thin. Muang taka mi an mu bawrh bawrh chu vannei ka ti a. Chung ho zingah chuan engzatin nge min hua anga engzatin nge min khawngaih ang tih chu keimah hi chap maiah lo chuan chhut thiam phak rual a ni lo. Police ho chuan min rawn thurin min rawn man a nih pawhin tunah chuan eng ang pawha mualpho pawh ka inhuam tawh. Jail a luh leh a zalen lova ka inhriatna zawng zawng te kha zalen inti chep leh hrehawm ti zeta ka awm reng chi nen hian a lem chuang lova engmah ka pawisa tawh lo. Tih tak takah chuan ka beisei anga nung ta lo ka ni ta rau rau a, eitur ngaihtuah buai ngai lova jail a luh leh mai pawh ka thlang ta rum rum a ni. Ka inluah atanga ka chhuak ta kha han belh mai tur hre lovin kawmkar ka hrut ka hrut a, chenna hmun leh hma in a zir loh chuan rilru hian pawisak a lo nei tlem thei khawp mai a lo ni. Mi tha anga nun chu ka tan a beisei awm tawh lo law law in ka hria a, thil tha lo laka han inthiar fihlim a, han intih fek fawn vel pawh tul lova hriatna ka nei ta a ni. Chutiang khawpa ka rilru danglam ta chu mak ka ti a, mahse min nawrtu a na a, lehlamah ka beiseina zawng zawng a lo kawreng a lo kawrawng vek tawh nen. Ka tum loh lamah ka pen ka pen ta mai a, a rei telh telh a, ka rilrem zawng a lo ni ve ta zel bawk a, tun hmaa ka insum theihna zawng zawng pawh paih bo ang daih a ni ta. Ka tlanna ruam chu boralna leh bawlhhlawhna a ni tih hre reng chungin inhai chhuak turin min hnuktu tur beiseina nung ka nei tawh lo. Pathian lam phei chu a hawiin ka hawi duh ta lo hrim hrim a ni. Hetianga ka tal pawhna kawng hi ka la sawi zel dawn a, a lo thui ta deuh a nih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Pawisak nei lova han tei han tei takah chuan thurualpui tur kan kawppui awm mi hi an lo awm zel mai a lo ni. Zu in zu in kha ka zu kha ka la in ngai hauh lova, kan chhungkaw bawrhpahna chhan kha he thil hi a ni tih ka hre reng a, ka tlansan tawh leh tha lo ka tih tawh han tih leh ti tuai chu ka duh zawng a ni lo ka tih kha. Mahse ka thian chhar thar mi hausa fa tih hriat tak bike thar tha zet kha la tum bik nei lova kual kual mai hming thanga hming thana kei aia naupang hre tur ka tawn atang hian ka duh ngai loh thil pakhat chuan min hneh leh ta. Hotel remchangah ka riak kual a, ka pawisa neih chhun pawh ka khawh ral chak khawp. Chhunah tawmin zanah ka chhuak ber a, thil sual tih tum vang ni lovin mite hmai ka zah vang leh hmelhriat hmuh palh ka hlauh vang a ni. Ka awmna hotel chu a tawp viau a nih ka ring. Ka awmna lehlamah te hian mipa leh hmeichhe thawm ngaihthlak nuam lo zet zet hi a awm reng tih thei a ni a. Misual ni mah ila dik lo taka nula tlangvalna thil hman hi zawng dik ka la ti thei chuang lo. Nupa ni lo tih hria reng chhun leh zana pindan luah a pawichak nei hauh lova an khawsa hi hmu ngai chiah lo mah ila an thawm ka hre cham chi thin. Chung zinga lo kal zing tak chu Hmingthana hi a ni a, kan inbe ngai lova min hriat pawh ka ring chiah lo. Zan khat a thiannu nena an inkawm thawm chu a na ta deuh va, inhau barh barh te, khum leh thut thleng vel nam rum ri rum rum te ka hria a, zan tir lam deuh a la nih avangin midangin an hre vak lo mai thei. Ka hriat chhan tawh a nih avangin va inrawlh tul ka ti lo va, eng emaw tak thil a nih loh chuan mi chungchanga va inrawlh hi dik ka ti ngai lo a ni. Mingthana tawng ri ka hriatin a rui che hle tih a lang reng mai si a, han ri deuh charh hi ka hria a, khum a chik duar a, rum hawk ri ka hre zui a. Mu dun thawm ni lova ka hriat avangin ka beng ka chhi a, kawngkhar inhawng thawm ka hria a, pen hlak hlak ri ka hriat chuan mipa pen ri a ni lo tih ka hria. Thawm a reh hnu chuan ka tho va, ngaihthat lohna tak ka nei a ni. Mingthana awmna chu ka va pan a, kawng a lo inhawng a, ka han dak lut chu khumah chuan a lo mu kawi nuai mai a. Ka han dap a, a lu thi deuh ser ser ka hmu a, a vuakna zawnah chuan thir bial lam deuh thla a lang kalh a, a bekin a hlap a nih ka ring. Ka han sawi a, a che mai lova ka han sawi leh nawk nawk a, a rawn rum ta chuah chuah a. A lu thi chu a nasa lem lo bawk a, eng em a tih ka ring lo. Zurem a nam nasa lutuk a, ka luak ṭhel a ni. Ka han kai dak a, a chil thli a lo tla buah leh nghal. Ka han sawi a, dawhkana tui dah chuan a hmai ka han theh ṭhet ṭhet a, a che ṭual ṭual a, a rawn harh chhawm ve ta a. Min han hmuh chu a ngaihna a hriat loh hmel em em mai. Thil awm dan ka hrilh hnua a thil tawn a han hre chhuak chu a thin a ur leh hnuhnawh a. A inhrosa a, police hnena report ka han sawi fiam a, a ngam dawn lo tih ka hriat sa avangin a iptea a pawisa ah zawng zawng lah a ruak hiau tawh, a lu a hliam bawk nen a hlawk lo teh e. Hmingthana nen hian kan inhre chho ta a, hemi zan atanga zan thumna ah a ni ka duh ngai reng reng loh. Zu ka tem tak a kha ka ti a, ka ti hlei thei lo. Ani erawh chuan a in thei khawp mai. Ka in tam tial tial a, ka in thei dial dial a, in harsa pawh ka ti ta em em lo. A pa hi officer a ni awm e, an fapa mal a nih avangin an duat em em a, an duat sual a ni ber mai. Pawisa nei thei tak mai a ni a, zantin hian ruihna tur a hmu reng a, min sawm tel ta bawk. Zu ka inhmachak ber zan hian ka mu hlei thei lo. La in ngai lo ka nih vang nge ka ngeih lo hrim hrim ka hre lo. Ka lu a nuam lo va, ka lu a haiin ka luak a chhuak em em mai a, ka zawng chhang lo kher mai. Mahse thianpa Hmingthana sum leh paia min pui peih reng. Ka mamawh engkim min petu duhsakna zu no chu ka dawm ka dawm a, ka rilru hi a sual hran lo tih a hriat vang a ni ang min ring ngam em em mai a. Kan inzui ta chawt a, ani pawh hi zu a heh a, nula a duh tih loh chu a sual bikna ka hre lo. Nula tlangvalna thil hi chen vak tum lo hrim hrim ka ni a, Hmingthana erawh chu zan tin deuh thaw nula thar hruai hian a lo kal reng mai a, Khawi ami nge maw a hmuh zo zai ka ti thin. A chet dan chu tha ka ti lova, ka pindan luh a awmpui a tum pawhin ka phal ngai lo, ani pawhin min ti lui ngam bik lo. Pawisa zawng a heh teh e, a pa hlawh a tam hle ni ngei tur a ni. Zu erawh kan in dun ta reng a, in lak luh a awm a, a tha lo tih hre reng chungin ka in ka in ve ta mai. Zu han in chuan pawisak a tlem tial tialin ka hria. Ka awmna hmunin a zir vak loh vang pawh a ni ang. Ka nun chu a bawraw telh telh a, ka han mu hi ka mu tui thei ngai lo. Ka hmaah hian chhumpui han sut kian tur hi awm tlatin ka hria a, mahniin ka su kiang zo si lo. Mahse ka han harh hi chuan ka theihnghilh a, ka nun dan ngai bawk a nun kha ka hlimna a ni. Sim chu a teuh ta lo, ka heh tulh tulh a, ka che ten awm tial tial ta. He ka nun bawlhhlawhna zawng zawng hi a ni, han tarlan vek ka tum tak. Mi beidawng a aw hian Mizo mipuite a auh harh theih tak mialin, kei zawng chhan tlak ni tawh lo mah ila, chhan tlak, chhan mamawh tam tak an la awm si a. Hotel-a khum pakhat chep zetah chuan ka mu zal a, ka nun dan chu ka chhut ka chhut mai a. Mahni in anga awm theihna tur nei reng chunga thawh pawh nei chuang lova mi pawisa pek ringa hotel-a tam tal ngawt mai mihring chu ka va mak ve mawle tih te ka ngaihtuah kual chiam chiam a, ka nuih te pawh a za. A dik chiah chuan ka awm dan chu inkhual te lem ang ka inti a ni. Umawi te, Mami leh Dawngi te ka ngaihtuah thleng a, eng tak tiin engtin tak min hre zui ang maw tih te thlengin hmuh leh chak ka chak hlawm hle a, mahse ka hmu tawh dawn si lo Dawngi chu. Mami leh Umawi te ka ngaihtuah a, ka nui deuh tat tat a. Ka nui deuh tat tat a, Mami leh Umawi te rilru kha tunah hian min hmu ta se engtin tak min ngai ang maw? Zuno dawmin tun hma zawnga ka duh ngai loh chu thlem pawh ngai lovin lungawi takin ka ti ta si a. Theihnghilh tuma ka mit ka chhin mek laiin thawm ka hria a, ka han tho dawn a. Ka kawngkhar kalh lova ka dah chu a inhawng a, Mingthana bawk kha ruih hmel zet hian a rawn lut a. A dar lehlam a rawn kuahtu nula chu a hmeltha kher mai. Thutthleng awm chhunah chuan an thu a, an thu chiah tihah Hmingthana chuan nula chu a pawm chuk chuk a, a nula rawn hruai chu a mit a sen deuh rem na a, a rui chhe lo niin ka hria. Hmingthana chuan a awm te a dap a, min ngaihsak reng reng lovin a nula rawn hruai chu a buaipui ta mai. Han khap dawn ila ka thianpa a ni si, han hau ila a ni zu rui chu a thin a ur ang a, kan ri hluai mai emaw a ni dawn a, hmu lo awmin ka awm hmiah hmiah a. A nula rawn hruai erawh hmeltha ka ti thlu a ni. Ngo lam samsei ti sen nalh tak a ni. Chawp tak chu a ni thei lo hrim hrim. Chutiang a nula nalh Hmingthanan a rawn hruai lut ta mai chu mak ka ti a, a chhan erawh ka hria. Sum a nei a, bike nalh tak a nei bawk. Chu hmanrua ngei mai chuan chu nula chu a awk a ni ngei mai. Hmingthana chuan a ban phak chin chinah a chul a. A hmeichhia chu a zak deuh hlek na a, a haw ngam lo. Min rawn melh ralh a, a sen deuh tan tan na a, zak lo tur tawkin. Hmingthana a che fet zel a, a thiannu jeans kekawr a hak kawng te chu a chul a, phel a tum ta mai. Mahse nula chuan em em ah a ti ta deuh a ni ang, a dang ta tlat a. Hmingthana lah in tawp a tum der lo. A fawhna te chu a hnar lo. Mahse ka hmuh lai chet sualpui a tum erawh a tum erawh a duh bik lo a ni. Ka lo en reng tih a hriat phei chuan nula chuan nuam a ti lo hle tih ka hria. Mingthana'n thutthleng atanga chhuk a chhuat a mutpui tuma han khawih vel phei chu duh lovin na deuh tak hian a kut a paih chak ta. Mingthana a zu avanga thinchhe em em mai thinin a tuar ta lo a ni. Nula chu a beng sawk a, chu mai chu duh tawk lovin khawih zui tumin a tin ta to mai. Engin nge min mawlh ka hre lo, ka tho zawk a. Hmingthana ding nghet hlei thei lova bu luk luk chunga ban lek uaih chu ka zu man chawt a, thutthlengah chuan ka nem thu hnawk. Ka dim fahran lo bawk a, a rum nghut a. Chhuatah chuan hmaisawh zawngin a tlu a, a mu ta reng mai. Hmeichhe chunga khatianga kutthlak a tum mai ka hmuh avang chuan ka thin a la ur a, ngaihsak zui pawh ka tum lo. Ka khumah ngawi rengin ka chho leh hmiah a, hmeichhia kha a thu ngawi reng mai bawk. Mingthana chu a en reng a, kei chu min en ngam lawk lo niin ka hria. Chhuah a tum mai bik chi lo, Mingthana lah a hnar ri kuk kuk tawh. Kei chuan Hmingthana laka pawisa dawn beisei a nghak a nih ka ring a, ka thin a ur thut a. Chutiang a nula hmeltha sum duh vanga awm khaw lo chu a ngeiawm ka ti em avangin amah rawn luih nan Hmingthana kekawr ipte chu ka dap a. A pawisa ah zawng zawng chu ka la chhuak a, nula hmaah chuan ka zu theh thla a, ka inher ka inher nghat a, ka khum lamah ka kir leh ta daih a. A hmaa ka pawisa thehthlak a hmuh chuan nula chu harh ta thut ni awm tak hian a rawn dak chhuak a, min rawn melh a, pawisa chu a melh leh a. Chutah tak chuan a ni, Hmingthana hruai thin nula dangte a ang lo tih ka hmuh. Pawisa chu ngaihsak miah lovin a ding a, muangchangin a thawmhnaw chuar te a siam tha a, min rawn melh leh ta. Zu hnathawh avanga a mit sen ram mai chuan a mitmeng chu a ti mawi zualin ka hmu. Ngaihsak awma lan ka tum lo lui tlat a. Mahse eng emaw ti tak chuan min khawih tlat mai. Min rawn pan ta, ka lo en duh lo lui. Inthlahrun hmel tak hian ka banah a rawn vuan a, chutah ka melh ve ta a ni. Aw nem dam tak hian, Hminga thianpa chhuahna i ni tiraw? a rawn ti ta a. Ka rin aiin a tawng a fel, ka lu ka bu ringawt a. Zan in hi ka birthday a ni a, Birthday lawmpuiah Sawmang a ti che a, kan rawn luh hmain a inhnem ta deuh alawm mawle, hetiang hian a rui thin tih reng reng ka hre lova, a ti ta a. A hmelah chuan inring tawk tak hmel a pu. A zu inthu a sawi ve duh loh chu ka rinhlelh phah deuh a. Nakinah chuan, U Hminga lah haw rual a ni si lova, engtin nge maw ka haw dawn le? a ti a. Ka ngawi rei ta bawk a, ka va thlah mai ang che, ka ti a. Ani chuan, Kan veng a la chi, tunah chuan ka haw ngam lo, a tlai tawh em mai, a ti ta daih a. I haw ngam loh leh hminga bulah khan i riak anga a ni mai alawm, ka ti nghut a. Mahni ina haw ngam lo khawpa leng rei hmeichhia chu pawisak tlakah ka ngai lo, zu in thin a la ni lehnghal. Nakinah chuan hawihhawm deuh hian, Ka lo thu ve thei angem? a rawn ti a, ka khum a rawn pan ta mai. Ngawi rengin tlemin ka lo inher rem hrat a, thutna tur dang a awm chuan miau lo avangin kan thutthleng neih chhun lah hminga muhil khan a bawh titih uaih mai si a. A bag a hawng a, a senchi a rawn phawrh ta a ni. Khawiah a neih nge ka hre lo, zawh pawh tul ka ti lo. Zu ka info tawh avangin hnar harsa ka ti tawh reng a. Hminga bialnu chuan, Pari ka nia inang aw, a ti ta a. A han hawng a, a han che vel chu vawikhatna a ni lo tih a lang reng. Kei pawh phur ang reng takin ka thu ngel a, thiante bialnu mah ni se a senchi inpui chu ka hreh vak lo. Kan in kan in a, kan rui hle tih ka hria. Pari pawhin a in thei khawp. Ka khumah chuan a ngampa telh telh a, thianpa hminga mitmei lah ven a ngai der tawh si lo. Min thut hnaih sauh sauh a, kei lah in ka lo hmu phe ruai a. Min biak pahin min rawn nek a, min rawn bawh titih. A hmel ka han en a, ka hmu tha leh zual. A heh sen ham mai te a, a kawr awm zau ang reng tak atanga a awm bawr lo lang var heh mai te chu. Kan bulah a bialpa a muhil tih kan hre pha tawh lo. Kan in kan in a, kan no kan dah a. Parin pawichak nei hauh lova min rawn pawm a, min rawn fawp min rawn pawm a, min rawn fawp tih ka hria. Ka chhang let thuai a, duhthawh takin. Inthiam lohna leh rilru hrehawmna nei hauh lovin ka lo pawm let a. A thaw hiam hiam a, ka rilru a buai zo ta. Pawichak reng reng ka nei ta lo. A kut nel thep mai a, min han chul kual chuan min ti zau thau em em mai a. Ka khawih ang angin a awm mai si, insum thei ka ni ta lo. Mipa ka ni ve si a. Ka harh zawk a, ka ban han che chuan ka bul lawk a, Taksa mam hen mai mu chu ka khawih fuh a, ka rilru a fim tial tial a. Inchhung eng deuh riai ruai atang chuan ka bula mu chu kan en chiang a, nula duhawm tawp thang kha a lo ni. A maimichhing hmel chu ka en a, a eng setin ka hria a, a taksa khuhtu puan chu kan hlim a, thawmhnaw reng a lo ha tawh lo. Ka che vel chu a hria a ni ang, min rawn pawm cheng cheng a, mi han khan chuan ka buai zo leh ta. Ka thil tawn hi mak ka ti em em mai. Kawng dik ata ka bo theihna tur kawng hi fai leh nuam, zawl em em a lo awm zel a, ka beidawnna chuan zawh min hreh tir lo lehzual si. Nun thara nun ka tumna zawng zawng ka thlauh thla tawh a, ka duh ngai loh zu ka in a, a tuma ka tum ngai reng reng loh nula tlangvalna thilah ka tlu leh ta bawk. Dawngi ka ngaihtuah chhuah apiangin midang laka ka khaw lohna avang hian hrehawm ka ti a, ani nen kha chuan thianghlim takin kan inkawm thin a ni si a. Chin laklawh tawh leh tawh lah tih dawk tih dawk lak a awl a. Tih zeuh hian a lehpek a hring zel si. Ka ke ka chhehchhual apiangin ka thinlungah chawlawlna a lo piang zel a, ka pawisa lo tial tial a, ka nun a bawraw ta tial tial a ni. Kawng dik hre mah ila zawh leh ka tum tawh lo, ka duh lo chu a ni lo. Awmzia a awm lova ka hriat avang leh ka zah vang a ni. Tum pawh ni ila harsa ka ti tawh ang, min tibuaitu thil tam tak ka kai tawh avangin. Hotel-a awm loh lova kan awm dun zan atang khan Pari nen chuan kan inkawp chawt a ni ta ber mai. A bialpa Hmingthana lah khan a vei zui lo a nih ka ring. Kan inkawp a, ka pindanah a riak ve fo tih hre mah se eng hu a ngai lo. A chhan chu midang kawp tur a hmuh leh tak vang a ni. A tira ka inchhir ang khan ka inchhir tawh lova, pawi tihna pawh ka nei nep viau tawh. Ka nuna ka ramri kham kha sawn nasa tak ka ni ta. Pari chuan zu a in thei viau a, mahse zu pangngai a in duh vak lo. A changkang chi deuh hlir a rawn pai thin. Chhun lamah kan inhmu ngai lo va, zanah erawh kan chhuak dun a. Ka pindan luah haw ah chuan kan riak leh mai thin. In a haw pawh ngaihtuah lo leh a chhungten an rawn lam ngai lo avang chuan mak ka ti ruh a. A dik chiah chuan ka hlauthawng ruh a ni. Ka tang laklawh tawh si, natna hlauhawm ber chi kai a lo nih tawh phei chuan min kai chiang sa a ni si a. Kan han inkawp a, zan tin deuh thaw a nupa anga awm ta chu ngainatna pawh ka nei ta deuh. Mak ka ti em em mai chu sum leh pai pek tur ka nei si lo, min kawp reng a, midang a va zawn tak ka hre si lo. Min then a hnekin ka bulah a lungawi hle in a lang si. A chanchin hriat chiang ka chak ru hle a, mahse ka zawt ngam chiah lo. Ka mamawh zawng zawng min phuhruk sak a ni ber mai e. He nula awm dan hi mak ka ti ru thin. Misual hrim hrim niin ka hre lo a, mahse zu a heh in ka laka a khawsak dan atang hian mipat hmeichhiatna thilah a chak lo tih a lang. Ka hma hian ka hmaah hian engzat nge a kawp tawh ang ka hre lo va, hriat kher a tulna pawh ka hre hran lo. Mahse a chezia leh awm danah hian duh loh deuh thila tlu lut a tang laklawh ta ang riau hian ka hria a. A chanchin han zawh lah kan inkar tih chhiatna a ni ang tih ka hlau ve tho si. Amah hi nula ngo lam zen zeih zawih, sam chei vak lo, mitmeng fiah lam nui mawi ang reng tak a ni. A che zei hlein mi awm thei tak chhungkua atanga chawr chhuak tih hai rual loh hian mi mi ze mila khawsak a thiam a, engvanga ka la ka bet ta em em mai nge a nih erawh ka hre pha lo. Thla khat zet kan inkawp tawh awm e. Zan khat chu an ina lengah min sawm ta tlat mai. Ka chak hle rualin ka hreh rilru deuh. Chhungkaw hmel hmuh hi ka tan chuan a nuam fahran lo thin reng a ni. Ke in nuang changin kan kal a, zana nula leh tlangval kal dun min han kal pel tute chu an rawn hawi let leh ha ha thin a, an thiam awm lo lo ve. Pari chu pawn engah chuan a hmuhnawm em a ni. A sam tle chiau mai chu a kal zawng chuan a phe heuh heuh va, a pian nalh tak mai chu a vun rawng no nalh tak mai chuan a chawih mawi leh zual a, ka tan tak pawh a hmuhnawm. A nun dan hre chiang lo phei ila chu a ngel emaw tih mai tur hi a ni reng a ni. Kan kal kan kal a, Aizawl khawpui laili pelin chhuah lamah kan tla thla a, thui kan kal hmain ka beisei hauh loh, in ropui tak chhun enah phei chuan mawi leh zual tur tih hriat reng chu kan pan ta a, kei chuan ngawi rengin ka zui ve ringawt. An inkawng ka lu chungah chuan rangkachak rawng hian Thangvunga Late, House Number B 125 tih a lo inziak kalh a, a pa a thi tawh tih ka hre ta nghal a ni. Kawngkhar kik lovin ngampa takin a lut zel a, mahni inthleng a ni tih a chezia atangin hai rual a ni lo. Kan lut thuk zel a, a lo reh ruai a. Thlang lamah chuan phei zelin pindan pakhat a hawng a, kan lut a. Nula pindan tih hriat tak hian a rim a lo tui nam chek a. Thawmhnaw awm leh bungrua reng reng chu hmeichhe pual tih a hriat ngawih ngawih hlawm. A sir kilah chuan khum mawi taka khuh a lo inhung a. A bul lawka ṭhelreta siam ṭhutthleng pahnih inhung zinga pakhat zawkah chuan Pari chu hah hmel tak hian a ṭhu hnak a, a bulah chuan ngawi rengin ka ṭhu ve a. A bag a dah a, min rawn melh a, kimki deuh taka ka ṭhu chu mi nuih sei a, ka hmaah a rawn ding a, zahawm ka ti thar thut mai. Chu in nuam tak mai chu an in a nih teh chuan ka phuh loh nula a ni tihna ke tum tawk zawng an hniam si. A rimtui inhnawih rim chu ka hre thar leh a, ka malah a kut a bengin min rawn bih hnai a, a hmui lum hiam mai chuan min rawn fawp zauh min rawn fawp zauh a. Lo man ka tum chu a kut a kut zung puia a hmui dalin a lu a thing a, Ka nu i va hmu phawt ang aw a ti ta a. Ka zui a, pindan piah deuh a pindan pakhat chu a hawng leh a. Han hawn a hmuh theih nghal maiah chuan khum zau tak nupa khum tih hriat takah hian nu pakhat hi a lo mu bem a. Ka va hmuh phat atangin Pari nu ngei a ni tih ka hai lo. Kan lut thawm a hriat ve leh, Mami, i lo haw tawh a ni maw? a lo ti a, a rawn thu chhuak a, a han khuh deuh kharh a. Pari chu a nu bulah a thu thuai a, a nu chu a kuah a, a hahdam deuh hnuah, Ka nu, hei hi chhuanah a ni a, ka thianpa a nih hi, a ti a. Pari nu chuan min rawn melh a. A mitmeng chuai lam tawh fiah tak si atang chuan nu fing leh fel, lehkha thiam leh khawhawi zau a ni tih hai rual a ni lo. A fanu lam chu a hawi leh a, I thawhpui em ni? a ti ta a. Pari chuan, Ni lo ve, ka nu ka thianpa a nih hi, a ti leh ringawt a. Chutah a nu hnenah, Khawnge Marami hi? an ti zui a. A nu chuan, A nu leh pa te hnenah a zuk kal zawk dawn a nih kha, a nuin a rawn phone a, a ti mai a. Pari chuan a nu chu a kuah mu leh a, a bul dawhkana damdawi inchhawp chu a ei tir a, puanin a khuh tha a. Min mit mai a, kan chhuak leh ta. A pindan lam min panpui a. Pindana kan han thu lut leh chu sawi tur pawimawh tak nei ni awm tak hian a lang tlat a, a hmel pawh a thu tak ta riau mai. A aw a han thian kharh a, chuan kan chhungkaw chanchin hi i la hre lo vang a, min zawt ngai lo na a, i mitah hriat i chak tih ka hmu reng a, ka han hrilh law law ang che, a ti ta a. An chhungkaw chanchin a sawi lai chuan thil dang reng ka ngaihtuah lo, ka beng chauh ni lo, ka thinlungin ka ngaithla a ni. Aw khami chinah khan duh tawk phawt ang aw hei min tir leh tlat mai chhungkaw lam thil ah min lo hrethiam teh u umm a nih muttui mang tha leh vek ule.